Hruaina ngaithlatute in zavaiin chibai leh vek ule. Sinfo Studio atangin Marina Khiangte ka ni a, hla mawi tak tak leh thusawi ngaihnawm tak nen zanin chu in awi leng aw. Fak la huang hun kan hmang leh ang a, zanin hun min hmanpui tur te hi Larinmawii, FK-a, Isaac leh Mami te an ni a, kan hun hawn nan Larinmawii leh FK-a te zai in ngaithla phawt teh ang. I hnenah ka inpumpek e, lawm takin ka pe a che. Hmangaih nang ka ring che a, ka phatsan tawp lovang che. Ka inpumpek e, ka inpumpek e. Nangmah hnena aw Lalisu ka inpumpek e. I hnena ka inpumpek e, i ke bula bawk hupin khawvel awmna ka kalsan e, aw Isu min nei ang che. Ka inpumpek e, ka inpumpek e. Nangmah hnena aw Lalisu ka inpumpek e. Ka hlan zel alpa ka nei zawng zawng nen, ka duh tin reng nen, ka nih nga zawng nen, i hma alpa ka inpumpek e, i ang chhung nuam ah chuan ka inpumpek e. Ka pumin min nei langin hmangaihna in min chhungkhat la malsawmna min vur ang che. Ka inpumpek e, ka inpumpek e. Nangmah hnena aw Lalisu ka inpumpek e. Nangmah hnena He khawvel ka zinna rama harsatna tinreng ten Min chim thin ka vanin kawng ka bo leh thin. Mahse beidawnga ka kun laiin hei hi ka chiang leh thin. Ka Ka Lalpa a hnai min kalsan lo tih hi. Hringnun hian a duhsam thil te neihin lo famkim se. Hausakna damna neiin eng pawh nei se. Ka tana i that khawngaihna ka ngaihtuah ngai lo vang. Thimna karah hian i eng a mawi zual thin. Ka lawm zel ang Lalpa ah chuan kawng hrehawm ral ṭiah pawh a kutin min chelh dawn si. Hei hi ka hria, eng pawh thleng se ka tan a ruat a ni. Lungngaihṭahna beidawnna karah pawh ka lawm zel a. Tunah chuan hei hi ka hria a, ka lungngai tawh lo vang. Amah nen chuan engkim hi a ropui si. A hriatpui lovin engmah hi a thleng lo tih ka hria. A ang chhung muana ka thlarau tan damna. Ka lawm zel ang Lalpa ah chuan kawng hrehawm ral ṭiah pawh a kutin min chelh dawn si. Hei hi ka hria, eng pawh thleng se ka tan a ruat a ni. Lungngaihṭahna beidawnna karah pawh ka lawm zel a. Lungngaihṭahna beidawnna karah pawh ka lawm zel a. Tunah chuan thusawi kan ngaithla ve thung ang a, Zodini leh Kevin ten social networking site chungchang an sawi kan ngaithla ang a, hei hi tunlai kan mamawh tak pawh a ni a, kan hlawkpui ngei kan ring a ni. Vawiinah hian social networking site chungchang tlem te kan rawn tar lang dawn a ni. Sir Kevin enge social networking site kan tih hi min han hrilhfiah la? Social networking site kan tih chuan hei thalai te kan hriatthiam dan theih tur chuanin hei tunlai social media khawvel entir nan Facebook, WhatsApp, Twitter leh a hrang hrang kan hman ang hi ni mai a, chung ang khawvel sawi fiahna tur chuan social networking site tiin mithiam ten an sawi fiah mai thin a, ih a hman dan te leh a nghawng te vawiinah hian kan rawn tarlan tum ber chu a ni a, in sawi ho tan dawn ang hmiang. Social networking site hi Sir Kevin a sawi tawh ang khan hman thiam a har em em na chhan pakhat chu hyper reality kan tih Hyperreality kan tih chuan a tak ni lo, a tak ang tlata min ngaihtir thei thil a nih avang a ni a. Chuvang chuan hringhnawn hmachhawn tura hmalak aiin social media kan lan dan ngaih pawimawh zawk a awl viau thin. Hei vang hian miin social networking site a social networking site hi kan rawn ti tawh lo ang a, SNS tiin kan rawn sawi tawh mai dawn nia. A comment leh like a dawn hmangin mi hlutna te a awl hle a. Milar thenkhat pawh Instagram ah followers an ngah tawk loh chuan an tha tawk lo ang a ngaih te a lo awl mai thin a ni. MLTR, Michael Learns to Rock te pawh an lo zai dawn khan Insta kan beisei anga follow tu an ngah tak loh avangin thenkhat chuan an hmu lem riau a nih kha. Sang sawmkua sanghnih chho velah ka chuan an lar em kha maw? Amaherawhchu chu khang hun lai khan SNS kan tih te a la tha tawk lo va, tun angin Instagram ah te pawh inpho chhuahna chance kha a lo tha vak lo a ni. Chutih laiin SNS a inpho lang thiam deuh leh like ngah deuh chu an nun tak hre lo mai ila, mi chunga leng anga ngaih mai an awl duh. Hlutna teh nana tlak loh tih erawh kan hriat a tha viau a ni. Hei Sir Kevin-a hian min han sawi zawm sak se. Nia ngaihnawm viau mai a kha. Tlem kan han tarlan leh hram duh chu ih socialist lar deuh mai sociologist lar deuh mai Goffman-a khan a sawi a, a sawi kan tawngpui khup mai a. A sawi dan chuan eh mitin hian hmaikawr lan dan tam tak kan nei a, kan awmpui te, kan bula mi te ah bulah kan thlak nat thei nan an duh zawng milin kan hmaikawr hi kan thlak kual vel thin a ti a. Chutiang chiah chuan ih social media hmangtute hian ah mi nunah Ka buai lo, keimah nunah ka a keimah nun chiah ka ngaihtuah, ka duh zawng hi ka post mai thin han ti vel mahse a nihna tak takah chuan mi duh zawng leh mi ngaihven zawng hian an thunun an nun a thunun em em a, chutiang ngaihtuah chung chuan thil an post fo thin a ni. Mithiamte chuan SNS, social networking site, ah hian ih kan lan dan dik tak ni lovin mi inhmu tura an duh chin chiah kan tarlang thin an ti a, chu Kan duh chin chiah kan tarlang thin a ni. Kan nihna dik tak aiin kan thiante lawm zawng leh ngainat zawng, kan thiante hlut zawng hi kan pho lawng tlangpui thin a ni. Chuvang chuan ih kan lan chhiatna te pawh ka post ve thin alawm han ti vel mah ila, kan chhiatna zawng zawng kan post duh hauh lova, miin kan lan chhiatna pawh hmu tura an duh chin chiah keimahni hamthatna ni tel thei tho tur si ang hi kan post tlangpui thin ni. Chuvang chuan social media, social networking site kan hman danah hian i thil zawng zawng hi awih tur a ni lo, a lem hi tam tak a awm a ni tiin i kan rawn tarlang duh a ni. I Zodini hian social networking site leh postmodernism chungchang hi sawi duh neiin ka ring a, hei i beng a verh riau mai a, han tarlang leh se. Hei postmodernism kan tih chuan Dik tehna tha ber a awm theih loh rinna hi a ni deuh ber mai a, thu dik thu dik ber a awm a awm bik lova kan ngaih miau avangin kan thlawp zawng hi a dik ber niin kan ngai thin. Kan ngaihdan hi midang ngaihdan aia dik zawk leh tha zawkah kan ngaih fo avang hian social media chu inhnialna hmun a ni ta ber a, hei engtin nge ka sawi ang? Min thil lo post dek dek se, lo sawi chhiat ve dan, ngaihdan lo sawi ve dan phet te kan zawn thin hi maw? Validation hi social media hian kan lo zawng nasa em em tih pawh hriat theih a. SNS hian tu pawh platform tha a pek tak vek avang hian kan thianpa Eric-a hei Kevin-a best friend hi maw? Chuan tunlaia SNS hmangtu tam zawk hi chu chhiar tam aia ziah lam chak, chhiar tam si lo, ziak rang si, Chak bawk si tiin a sawi thin a ni. Ziak mi ni tur chuan chhiar peih a tul a, mahse kan thuziak tam tak hi chu keimahni lam atanga dik ber a dik berah kan ngai a, a tul lovah mi rilru te kan hliam phah fo thin a ni. Sir Kevin-a hian social networking site leh post truth kan tih te lam hi sawi tur a nei in ka ring, han sawi ve leh se. Aw, social networking site leh post truth hi a inkaihhnawih lian em em mai a. Post truth chu thudik aia Kan mil zawng leh min hneh zawng kan ngaih pawimawhna zawk kan ngaih pawimawh zawkna hi a ni ber a ni ber mai a. Social networking site ah hian a awihawm apiang leh mi hneh thei apiang hi thu dik anga ngaih awlh em em mai a. Enge mi nen thil an sawi a, a dik em tih pawh ngaihtuah lovin a awihawm em tih ah hianin ih mitin mai kan rilru a innghat fo zawk thin a ni. Thudik aiin kan mil zawng hian kan rilru a hneh fo zawk avangin keimahni lama dik hi media chuan kan sawi nasa em em thin a. Chuvang chuan awi tur chin hi hriat a ngai a, social media hi ah hian thudik aiin keimahni ngaihdan leh min hnehtu kan tlangau pui nasa zawk avangin a ngaithlatu leh a sawitu te pawh fimkhur taka social networking site kan hman a tul a ni tiin ka rawn tarlang ve duh a. Tin, kan han tarlan leh duh chu social networking site leh FOMO chungchang hi a ni a. Ih FOMO chungchang hi a sawi tur tam em em a, sap tawng chuan fear of missing out chu chu mi tute emaw tih ang tih ve loh avanga thlauhthlak bik riau inhriatna, nun kim lo, nun ruak anga inhriatna kha a awm thin a. Chu chu Mizo thalaite hian kan nei nasa em em niin mi thenkhat te pawn an sawi a. WhatsApp ah emaw, Insta emaw, FB ah emaw mi tih ang an tih ve loh. Kan tih ve loh avang leh mi in an hriat ang kan hriat ve loh avang te hian kan nun te hi ruak niin kan hre thin a, eng nge mi in rei ek tlang an kal sup sup lai kan kal ve loh te hian kim lo bik riau eng emawni engmah ni lo ve ang mai in hriat te awla emaw mi in eng nge birthday party nuam tak takin an lawm a keini kan lawm ve theih si lo chutiangah chuan aa bik ang te pawn in ngaih awl em em thin ni chu chu FOMO a ni a hemi social network avang hian chu chu Mizo tha lai ten kan nei nasa em em a, kan rilru hahna chhan tam tak te pawh hi a ni thei awm e. Engtin nge hemi chungchangah hi hian Zodin hian sawi duh a nei maw? Hemi FOMO kan tih chungchangah hian Rev. Doctor Laldingluaia kha PhD Nottingham University atanga nei a ni a. Chuan FOMO avang hian social networking site ah eng issue ah pawh ngaihdan sawi hmasa nih kan inchuh a, Chikna rilru kan paih phah a, Bengsika ngaihtuah aiin chhak chhuak nghal theih nih kan chak thin a ti ni. Chuvangin kan pawm loh zawng pawh kan lo sawi leh vak thin a, mite tan rintlak zawk se, lar tum aiin thu dik zawn hmasak a tul a lo ti ni. Hei Generation Z kan tih mai, sangkhat zakua sawmsarih pasarih, sangkhat zakua sawmkua pasarih tanga sanghnih sawmpahnih inkar apiang leh social networking site chungchang hi Tiah tlemte han tarlang leh dawn ila, mithiamte chuan chhuan hrang hrangte zirchianna hming a vuah a, kum 19 97 atanga 2022 inkar apiangte hi Generation Z an ti a, aw Miss Generation Z aw. Kum 2022 atanga 2023 apiangte erawh chu Generation Alpha an ti a, anni generation hi internet, Media leh technology hmasawnna nasa tak hnuaia sei lian an nih vangin keini generation nen chuan kan rilru suk thlek hi a inang thei lo hrim hrim a ni. Mahna kan tih dan phung zawng zawng pawh ka zawm tir vek pawh an tul ber lo anga a theih loh bawk nga. Sir Kevin-a hian min han sawi zau sak se. Nia hei hi sawi tur an tam khawp mai a. I sawi tur a tam khawp mai a, kan tarlan hmasak ber duh chu kan hriatthiam ngai chu keini generation chu kan upat hnuah chauh internet leh social media hmelhriat kan ni a. Amaherawh chu heng generation Z leh alpha kan tih te erawh phone screen a seilian nu leh pa ten keh thei dawma an dawm an nih ve thung avangin i chumi piah lamah chuan awmsa ringin engkim ban zung zung theihna khawvel an pian avangin an rilru an nava an rilru an na hma a. Harsatna hmachhawn pawh an thiam lo tlangpui a ni. I Google in a pui theih chinah chuan an pawr viau a, Google ah chuan Google ah chuan an ti a. Amah chu a nihna takah chuan life skills hei hmang chang hriatna hma chang tiang lamah chuan i an tla hniam em em a, rual u te min pha lo nasa em em a. Enge life skills kan tih te tin kut thiam kut them thiamna kawngah te phei chuan u te min tluk lo nasa em em a ni. Chuvang chuan chutiang Khawvelah chuan an rawn sei lian a, tin kan tarlan leh duh chu an sei lenna boruak avang hian mental problem pawh an ngah hle niin mithiam te chuan an sawi a ni. Ih nun tak tak real life aiin media khawvel an ngaina zawk a, Jenthen Hadid-a chuan mental health lamah harsatna an neih chhan leh nunphung hre lo taka an awm chhan hi social media vang niin a ngai a, identity crisis an nei nasa a, mahni indah lian viau mahse an nihna an chiang hlei thei lova, Inhmangaih dan pawh an thiam lo fo thin ni. Chuvang chuan anmahni hi a inhmangaih ve hlarh hlarh hle mahse inhmangaih dan hi an thiam lo lai tak hi a pawi a, chhungte tan problem lian tak pawh a tling a ni. Mithiamte chuan an nun aiin an ngaihsan zawk te, an ngaihsan te an hrechiang zawk tiin an sawi thin a. Chuvang chuan social media hi Jonathan Hadid-a'n a puh angin heng te hi heng tleirawl te hian an social media an hman thiam hi a pawimawh em em a. Ih. Kan tarlan leh duh hram chu amah bawk hian a sawi a, Jonathan Hadid-a hian a sawi chu an emotional vang hian khawngaihna an ngah a, hei vang hian justice issue hei ui hmangaihna te, LGBTQ lampangah te hian an tui em em a, hma an la nasa a, ih hmangaihna nun chhuahpui hi an thupui ber pakhat a ni tiin ih an sawi thin a. Kan naute hian anmahni nun hi chuvang chuan an hre chiang lo em em a, an ngaihsan zawng te hi ih thlak danglam sak a tul em em a, chuvang chuan social media an hman chungchangah pawh hian keini u rual u zawk te hian ih zirtir uluk leh zual te pawh hi kan mamawh dawn hle niin a lang tih te kan tarlang leh duh a ni. Enge Zodini hian tarlan duh nei maw? Rev. Doctor Malsawm Zoliana, PhD Communication in social networking site hman dan kulh bing lehkhabua sawi hmang hian kan han khaikhawm kan khaikhawm tawh mai dawn mi Khaikhawm tiraw mai la pawhin avang. aw a pakhatna chuan thu dik chauh pho lang thin ang che Pawimawh khawp mai. a pahnihna ah nangmah leh a lo hmutu a tanpui em? A pathumna ah chuan mite hnena hriattir tlak a ni em? Hriattir tlak lo hi kan hriattir fo thin. A palina ah chuan nangmah leh a lo hmutute mamawh tak a ni em? A ti ni. Sir Kevin han belh duh te i nei em? Nei hran lo ve. Kan tarlan duh chu tawp nan SNS hi social networking site hi i hlut nan ber teh nan hmang ngai suh. Thil lem tarlan na nia, chuvang chuan nun lem hmang hian nun tak tak i lo tarlan chuan i beidawng fo vang tiin tutawp kan siam duh a ni. Kan lawm e. Kan program tih tawp nan Isaac leh Mami te zai kan ngaithla ang a, kan hun te min lo ngaihthlak sak thin tute chungah lawmthu kan sawi a, kar leh kan hun ngaiah min lo ngaithla leh theuh dawn nia, in zavaiin mangtha ule. Ka hmangaih che I khawngaih na tlai ve ngai lo Ka nun hi nangin i chel thin a Zing khawva reng mawi lo chhuakin Zan mu ka chhin hma zawk Aw ka sa ang i thatna hi Lalpa. I rinawm zia ka nunna a lang I that zia hi ka chungah a lang thin Ka theihna zawng i tan ka hlan ang Aw ka sa ang i thatna hi Lalpa. I ang ka maw Meipui karah min chhantu chu Zan thim hnuaiah pawh nangin min hnaih fo thin a Ka innghahna in ni a Ka tan a thian hlu ber Ka dawng fo thin i thatna hi Lalpa. I rinawm zia kan hmun a lang I that zia hi ka chungah a lang thin Ka theihna zawng i tan ka hlan ang Aw ka sa ang i thatna hi Lalpa. I thatna ropui tak chuan min zui reng fo thin a I thatna ropui tak chuan min zui reng fo thin a I hmaah kunin ka rawn in pe ka nun ka hlan a che I thatna ropui tak chuan min zui reng fo thin a I rinawm zia ka nunna a lang I that zia hi ka chungah a lang thin Ka theihna zawng i tan ka hlan ang Aw ka sa ang i thatna hi Lalpa. I rinawm zia ka nunna a lang I that zia hi ka chungah a lang thin Ka theihna zawng i tan ka hlan ang Aw ka sa ang i thatna hi Lalpa. pek e, lawm takin ka pe a che. Hmangaih nang ka ring che a, ka phatsan tawp lovang che. Ka inpum pek e, ka inpum pek e. Nangmah hnena aw Lalisu ka inpum pek e. I hnenah ka inpum pek e, i ke bulah bawk hupin khawvel lawmna ka kalsan e, aw Isu min nei ang che. Ka inpum pek e, ka inpum pek e. Nangmah hnenah aw Lalisu ka inpum pek e, ka hlan che Lalpa. Ka nei zawng zawng nen, ka duh tin reng nen, ka nih nga zawng nen, i hma a Lalpa ka inpum pek e, i ang chhung nuam a chuan ka inpum pek e. Ka pumin min nei langin hmangaihna in min chhungkhat la malsawmna min vur ang che. Ka inpum pek e, ka inpum pek e. Nangmah hnenah aw Lalisu ka inpum pek e. Nangmah hnenah aw Lalisu ka inpum pek e. He khawvel ka zinna rama harsatna tinreng ten Min chim thin ka vanin kawng ka bo leh thin. Mahse beidawnga ka kun laiin hei hi ka chiang leh thin. Ka Lalpa a hnai min kalsan lo tih hi. Hringnun hian a duhsam thil te neihin lo famkim se, hausakna damna neihin engpawh nei se. Ka tana i that khawngaihna ka ngaihtuah ngai lo vang. Thimna karah hian i eng a mawi zual.